Kot thler pakhata thil zorna chuan pitar pakhathi lo thua ani hian thei azuar thin ani he pitar ming hi Sumitra Devi ani a jingkar ma tak taka chuan thovin a thei zur lai te chu moi tak takin a lo rem fel thin ani hin tai matak ni in a pasal hian bora san to a fa te pan hi chu enkol seilian ani hian fa e pale me chian in a fa paming hi abhijit singh ani a ani hi sipai ni in ramria aduti thin ani afanu Sriya Singh ero SP ni in an om district a hian aduti ve thung an om district aduti ni Mahse anu ne hin an mukhat le a district lian takani wangin an inatangin aduti na hmunna hlata wangin quarter alu maya chumini wangchon nu nen hin an mukhat le chu tingena fa pa ne po hian an mukhat le a chol an la ni lo chuan in hmuna hun an nei manglawani chu tinga fanu le fa pa te sarkar na thokar han om chu ain chuang ve thin hle a aril ruk te te chuan a pasal bo ralta te po kha thla chuak thina ani chuan rom hu ve se ti te po angai tu thina ni a then rol tha ten ifa te nge tho ten tia han zot po in chuang ril ru tak chung hian ka fa pa chuan ram ri venga ka fanu in khopui chung ven him na thok thin tina soi mai thin Sumitra chuan nitin bazar a thei hai zur fo thina Mahse thei hai zur thin ti ero chu a fa te hril ngai mi lo thung ni khat chu thileng ki ma kal tlong em em a Sumitra po chuan a thei hai chu a hral tha hle maya a hlim po hlim viau mai chu ti lai chuan in bullet ri aron ri dut dut a chu bullet a chuan inspector Vikram Mallika aron chuang ani hian khuwa chuan misual tia hriat lar ani mikol thong tak le sual tak ani tu man an hailo chian khara mai inspector Vikram Malik chuan a bike chu ti dingin Sumitra thei hai zot na lam chu apan pheya Sumitra thei hai zot lai chu engma seilo chuan la in a isak tamaya Sumitra chuan tim deuh takhian inspector Malik ne na chuan ka thei hai zot hi thlum ti te mai nia idu chuan kalobuk sakang che ilei donam ni antia alei sak be sei tak chuan an zot ani inspector chuan keje khachuron bukro antia chuta Sumitra chuan keje khachu buk sakin polithina athun hnuwa chuan inspector hne na chuan an pe a inspector Vikram chuan polithin chunga mi pakhat chu la chuakin eichin an tuma a se hekloya a thil nu nut hnuwa chuan thingrim ti hriat takhian a meng kok ngala hei Pitar ithi hai zor hi thum re re hleinem antia Sumitra chuan Noves inspector athum lo ma dang hen eichin te antia inspector Vikram Malik chu nui waka chu ta ngoi makro ithi hai zor hi thum re reng lo thei hai thum le thum lo hrelo tura me ani leng kani lo ati khum ta jeka inspector chuan ngai thlaro he ting thei hai thum lo min le tir tuma min bum wang hian aman poka pedon lo che ati khuma Sumitra chuan paisa cho pek lo tak tak a hlau hle chu ta kut sui mewin ka thei hai zor hi ha ta ka tho chu ma ka le ni a khoi takina man chu min pero ti in ngai tom takina nge na chu te khoi nan dil vel chu inspector chu anui te za zoka chu ta chuan thoklogin Pitar Thei hai zor lai chu abom chap chuan la in kholai chuna thedar ta choi mai Sumitra thei hai zong zong chu kong lai le kong sia le ti hok lung kara te chuan adar ta noi mai chu ta Sumitra chu hril hei taka kunina mi ta tang chuan mi tu ye lung nge nge ya aril runna lu tuk chu ataksa po khur de der thei hialani ha taka tho chuwa le thei hai chu kong lai a the chuani in musik taka diriam ani bok heti inspector en ti dan zong zong chu abul nai mi zong zong chuan muveka Mahse tuma in rol ngam an om mi lo thung inspector chu engma thleng lo ang mai hian a oma bike chu ti nung hnuwa Sumitra chu kal san ta a mitam tak zinga Sumitra thlawang ho ngam tuma om lo Mahse abul ngai om dor pakhat chunga tang chuan tlangwal pakhat hi ron chuka ani chuan chu ti inspector che dan le chu live vela thil thlen dan chu a phone camera chuan chiang takin a lo la a video in a lo la vekani he tlangwal hi Sumitra wa pa ni in athil record a zon huwa engtinge ka ti ta kang ti na ngai to a akasena visit chu army captain in ti po hria engtin tin mo chuan a visit ho chat number chu anei theita a
WhatsApp à chuan a video record chu thonin thu tam vak lo chun hu chia bok kilometer sang tam taka hla Himachal Pradesh furama abizit chu petrol in kal turin buat sai meka chuin buat sai lai mek chona phone message stone chu ron ri in makpo ti hle a phone number hre lo tanga message dong chu makpo ti zulani message chu han ena video lo ni a chu video en chu makati hle mai atira tanga top thlenga han en tuan phe chuan mak atile zula anu ngei khani na hrebok sia a mel chu danglam ngal vekani a mela chuan thinrim na po mu thei nge ani inspector in anu a basketan paisak lai velte anu hlau taka khur der lai te mu chuan arilu chu thunang hialin na ani chu ta na Australia ne na chuan video chu wa thon ngala SP Australia chuan meeting poi mo tak alo ni lai ni wangin a phone chu en lok lowa chu te en lok lo wangin a una nu chu ava phone ta nge a Australia chuan phone chu lak nuwa a hnena engke ma thamo tia zo chuan abizit o chuan thinrim na ole rirun na thuk taka nei ti hriat thei chu ta bizit chuan video kalo thon chakha lo enro antia SP chuan WhatsApp chu hongin video chu en chuan a base lo lam dei ni chu video chuan anu ngei mai chu kong lai thei hai bu noi kara rilrun takina trapa inspector sual tak pakhatin musit takina lo an khumpi pep lai en lai chuan SP Sriya chu anu khongai lutuk chu ami tuit la hiala Mahse in thunun ram atumani achan chu SP lai ni wangin eng ang poina ril ru chu na Mahse mitang khreta chon tilana du lawani chuta abizit ne na chuan okhor dara chungin ka u kanu chunga inspector che da ni ka pom jam thei hau lawang ati chuan abizit chuan tuna hian chol ka langa langa he inspector la ka hian zangai na kalan tir don lo reng atia chuta serious chuan insum ti hriat takin nilve ka u hei ka thunei phak na chin ke ma area lom ke man ka lo boi pui mayang kanutan dan ang takhin makala ang atia abizit chu ngoi wang nuwa serious thuk na chu apom thu soin ole athai Mahse ka inspector kha anun chawek thei turin achunga dan le kongche thirrim ti hriat takin atia Australia chuan lolungai su ka u ka duty lom dan ang tak chuan ma ka lol don nia ati nuwa phone chuan da ta ni tu chuan meeting an zon hu chuan Australia chu man mo takina in lampanga hongin ain thlak sok soka amator don pa ngai pokeng du lovin engma uniform vel po in thum mi lovin civil pa ngai ang main civil motor chuan an kholam pang chu panta a anun hena chuan police officer ni ain fanutlom taknia anu bula omkha thlang zo kani chitu chuan Australia chu an kholam pang chu panwang wangin an kho chu wa thleng ta a an kho wa thlen chuan an ina chuan lut ngalin anu chu kil khata lo thu in ngoi reng hena lo oma chu ta fanun mu chu makati hle mai sumstra chuan Australia ne na chuan ilo holo engke ma thamo ti ina fanu chu alo be siama Mahse Australia chuan engma selo chuan anu chu panin akwa thopa chuta Australia chuan nu ne na chuan trap chung hian kanu engwai ngai engma min hril me lo ate chok phong maya semester chuan ka fanu engma chu tiang om hleinem baka nangma ti boi che ka du lo ni police ne po in ti boi ka du lo hun rei tak kai mulo nu he kai mule theya kalom zo kani alo ti a Australia chuan anu mi ta tanga mi tui chu han thu khul pa hian akuta vuana kanu nangma chawinit mal tran lawania ifan hu SP kania nangma hmusit tu te laka hian hremna ka le ko theinia tin nu chu thamona sumita chuan afanu mit menga tumruna omchu muin ngoi tha ti hri in angoi ta zoka chumi zan chuan Australia chuan engkim athil ti dan tu zong chu aplam veka police station a SP nga kal chuan mi zong in ani nan lo hri anga thil sual ti tu chu aman theilo a hlo wangin civil dress box chuan kala tumani atu zinga chuan officer ta zinga rem ber mai DSP a mechu phone up in anena police station a civil dressing ka kal dona complaint ka thelu tang ka thlen hu da kar ni hu vela nangle senior officer hawi local ve donia Mahse he hi tu ban an ve turin lo ti in a hrilok thlapa DSP a met chuan ole madam
I thuang zelin le ti in phone chu data ni Australia chuan thon hupa ngai mai in belin amhai tuam chungin auto chuan police station lam chuan panta a police station a chuan inspector malik le SHO rajes chu thingpui in party ti na lo ni hu hu a constable pakhat lo am ve ro chu alo mu thmek thung Australia chuan inspector le SHO thuna lampang chu panin an hnena sir complaint thelu ka duwa an ti chuan SHO rajes chuan enge chan tu nge boina nei ti na lo zota Australia chuan sir mani kan inspector Vikram chuan nu pakhat thei hai zo lai chu kong lai a pai box saka ke ma hi chu nu fanu chu kani a tin an soya chu thun hriat chuan inspector le rajesh chuan an ni zat hle mai chuta inspector Vikram chuan nang ma hi pitar fanu mai ni enga ting heta hi ne local I chunga thleng ni se nang puni pai box sak lawa ngem ni hete local hian om zia om lo re nia FIR pok an zia sak lawang che an lo tia chuta se a chuan Mahse heting he dan kal ni sin in thu nei na hi in mang sual ani atia chuta rajesh chuan vinzet hian nang hian dan chungchang soi ngam mo I huang ge pelange o ani lo chuan ta ni na ka khungmeng che ate khurkhura Sreya chuan complaint file lo hian hetarang hian ka hodon lo nia ati chuan ain nial na chu anasa hle maya chuti lai mek chuan constable pakhat chu ron tlam phein sir Ramesh e dafa lo kalania tina ron soya inspector Vikram le SHO te chu man mo takin an thuna tang chuan an thu chok ngala Ramesh e dafa hi an kho me chalang tak le zom takani inspector Vikram le SHO te nen hian in thlorwalin dan lo angin an chithina lo ni chuta inspector Vikram le SHO te chu gate lam pangpan chuan an tlam phei ngala gate chun lo hon saka Ramesh e dafan aron mu chuan nui chungin Vikram engkima thavek mo in tho lai te hi in tluang zelem ti in nilam takin an nuya inspector Vikram le SHO te po chuan nui chungin Ramesh e daf chu chben lo buka Mahse chuti lai tak chuan Ramesh e daf chuan Sreya su am muthuta anui mele ro chu abo hal makani ani chuan Sreya chu amu phata tang sanghala akut su hian Sreya chu chibai buk ngalani chibai madam heta nang mai local ni mo tin za takina bia chuti lai mek chuan inspector Vikram le SHO rajesh chuan chibai rom buk ve in Pitar fanu ni lo tin lo phun ro sap sap bok chuti lai tak chuan police station pol lama chuan motor thom an thazui ta a motor din huwa chuan DSP amit le officer theng khate chu ron lutin SP Shreyas nuwa chuan a lo ding ta a chuti lai chuan police station chung chu are thiep maya chuta DSP amit chuan inspector Vikram chu SP ma chuan thata ka ding turin thu a pe a chuta SP Shreyas chuan inspector Vikram le SHO rajesh chu hem ni tanga suspend an ni tur thu a soita ni DSP amit chuan inspector Vikram le SHO rajesh chu van tlang mi pui te an hmusitin na wang le an duty an thla thlam awangin an laka FIR an jek ta ni ani chun kutsung mewin Sreya hne chun ngai dam an dila Mahse Sreya chuan tupo an thil ti sual ang zela hreman ni tur thu hril Ramesh e da po chuan ani chu ngai dam dil puin madam an thil ti sual ngai dam thram ro tina nge na Mahse Sreya chuan nang chu he boina tang hian ni lo tiar film don ya ani lo chuan he boina hin nang ma po man ve palang che ati ve thung Ramesh chuan ngei mel takhian a ena ain tiar film san ta ani atu kalo nia chanchin thara SP Sreya in anu chunga thil si sual tu telaka da nang ro rel tur thu te pona nia Mahse remna chuna dai rei lo khermai rang zan khat chu Sreya chuan a hret ngai lo hne teng phone call dong hlau maya a phone chu changin hello anti chuan ha mel taka tholop lop re ria chuta me pakhat rong tong chuan SP madam sa taka in vortum via suang che lo ngai rang ro tuna tang hian Vikrama game khel chu ain tan don ta e tina rong vau khurkhura Sreya chuan tunge ka biaka tinan zota chuta me biak mek chuan idu to kai se sak nu le inam nu nu kani tin phone chu da mak Sreya chuan Vikram Malik chuan achak lo na hi heti mai hian a pom jam don lo ti a thiam hal maya anu chungchang complain an thelu ta a team te chu
phim khur taka chết là hal turin riat tira Mahse anoi ro ti boy khera du lo hun rei vak lo in rem takan om kha thlipui tle ma hun rei lo te nisa ang chau ni ta tu kha chu dan pa ngai ang bokin sumitra chuan bazara chuan thei azua le a him takin thei chu zur mek lain police motor hian local khupa chu police motor tang chuan mi pathum hi ron chukin inspector chuan anaw te hne na chuan henu hianin damdoi zuar ani athil zor lai kha han dap ro ti in thu pe kan chu nga la chu te inspector in thu pe kan chu zon hu chuan anaw te chuan sumitra thil zor lai chu an han dap nga la chu ta thei zor lai noi ange chuan damdoi an ron hu chok ta inspector hne na chuan sa he ta hi kan mu e ti inspector chuan hrila drugs man thu chuan bazar chung chu afan chu rang khera mai bazar thu ve ta chuan SP nu in drugs an zuar te nam phun sap sapa sumitra chuan nilo drugs ka ta nilo tin drugs chung cha eng ba ka hrelo tin asoya Mahse police te chuan manin jepa chuan an rol lut li ta thowa an hu relo te a chuan SP nu hne na tangin drugs emo zata mani ti chu chanchin thara chuan am pong ta choi boka dan ang taka thunei na mana wanga misual ten hetianga nu chunga an ti hi Shreya chu arelu na hlea ame tuite tla hialani Shreya chuan engma soiboi tumlo anu chu jela dania politician theng khatle official lian tak hne na tengin phone call chu dongmol mola atopa chuan a una pa visit pona entin tema alo thraveta ti chuan a una nu chu phone ngalin chanchin kim changa hriat nuwa athin rim khermai a visit chuan Shreya hne na chuan kalo honga viram malik chu ka dim phau lawang tin eng throk sana sale Mahse Shreya chuan a ubla pa hne na chuan nilwe ka u ilo hongai lo I duty na hmuna chuan omjok ro thin rim awangin khatinga chen ngal rum rum ngai lo ania dan angin kan beile don ania tin a una pa chu hnema Shreya chuan emergency meeting ko ngalin chuta chuan medium mi te po thil thleng hriat tumin an lo kal hnem khera mai Shreya chuan thu soya kanon pu na hi thil serious takani mi zong dan noya kani nang veka hemi chung chang hi keman ka boi pui lawanga mi thiam bi kinam boi pui turani ke chuan dan hi ka ringama thodik takan mu chu ngei po ka be sei tatani ati an huwa Shreya chuan rahul chu phone pe in an he na chuan khamnia kanu bul nai om khai lo jong chok don nia atia chuta rahul chuan investigation tu tan ngalin an hun hi thuma chuanin CCTV tangin han ena CCTV footage tang chuanin tunge nin mu theita CCTV a chuan poi khoi tu mel chu chiang lo takina langa Mahse ulik takan han en nu chuan Vikram Balekani ti an thra theita ani SP Shreya le DSP te chuan media hne na chanchin diklon puang zar ani ti an thra te le ta a CCTV a Vikram Malekan anda lai ngei mai mu ani thu le police man ngal tur chuan thu an chuat ngal bok Ramesh Edaf chuan chu thu hriat vele lau thongin Vikram chu phone in bengal boka Inspector Vela Milik Police in man ani chuan an chak na ber chut cha ani don awangin abe dong tak zet to ni Vikram le Ramesh chu khopui chunga an mani do dal tu te noi bo tum chuan an fe chok ta a chu tiam fe chu na lama chuan SP Shreya team te chuan nang chingin an man huwa chuan an chet dan le an thil ti dan zung te he tianga ti tura Ramesh Edafan thua pek thu ne lam chuan ain puang fai ta vek mai ni atuka chuan Shreya chuan Ramesh Edaf ne na I gameplay chu ti to panita e tuna chuan I thuruk zong kan thra chu vek to ati chuan Ramesh chuan engma proof nei nei lo confit takin lo ti ham hama chuta rahula chuan Vikram le Rajesh te in puana video chu an hmutir ngala ti chuan khuya mai tlan che theilawang an ti ngala Ramesh Edaf chu man ngal ni in Sumitra ero zel tang chuan an chho zalen ta ni Shreya chuan anu chu in lama hroya anu fa chuan in koin an trap du na chuta Shreya chuan anu hne na chuan tuna tang chuan thei hai zo to su an ti ya an hu rewak lawa chuan abisit po chuan cholla in alo ho veta a anu fathum chuan ti boi tu om to me lawin lim takin hunan mangta ani ole khati zong kha story thon thu video te po tila kan soi so lo mai the
kan ngai thla ka kan en ho thei te nia nu fa in mangai ton tak tak te chon chin ania tin keima ni kan ni na hlarana midang te hnuai chia ching video te po ani ome kan te kan han in kan han ngai thla ho ani thlia tu te in zawa in hun man nuam le vek ule